Ôi hey, zanin chu ri chang kama kanin ngak khoma chuan ke hi champhai driver mol de mai suma driver ka nia sana te sunglass te ka vuani hey zanin chu ma sai zanin chu ke ai mol ka tong tlat mai a kama hianin MZ number district hichu tar lang lo mai la 4535 ania ei mol khop maya mol ka ti tak zet ani hey a eng ati tum nge ni ka selova anua hianin fog light a vua ni zana pulen pia nge ni ko nge mani ka kala kanai ta tan tlai war thak mai ni emergency thila chuan chuna ka chinga hey zana champhai lampanin ka kal le mit chak lo sa nak lain ka mami hianin hey light min offer reng mai ni wai tha khop mai mi pas mi side to box lawa en nunga mit mu kewa torch light da chunang reng kan ni lari la hian tuna video kan mutak champhai suma driver thil tonang kha ronti chuanga a thain ka khria tunla ya hei road traffic rules lampang te kan thlur bing na sai mema chitakara he tiang ti ching an lom hi chu atang kai lo khopin ka hria anung lam light kha enga tan nge niang o ka ti an lot nan te an lo mang tang kai du ni chuan o ma kongpuya tlan nan chon kha tiang kha chu thil lo om lutuk thil ti chi mi lo nia driver kha zai dam khopin ka hria ke ni la ka tur thei don mi lo khang kha chu tamazok pon kan to thei lo ka renga tin champhai kong hi hei a tha chho to viawa turu chho to don viawa chu wang chuan kan film khur deuh deuh nga ya traffic rules te kan hriat kan bai hat nia uluk taka polai taka kan man poimo dona accident tam tak te thlen lo nan kan man chho je langa ya hetianga polai lo midang te ngai chang mi lo dan zom lowa midang te ngai chang mi lowa ti chingang chi hi chuan ya ti to lo ni sela hetiang hi lo mu ni chuan ati tu ngei po khanin lo ti to lo ram turing karon get ve ngal du chia midang tan accident khen theina na sap tak ania thil poi tak a thleng theia ka tiang light eng lutuk nunglama vo ka chu motor mi ron tok zonga tan hai bi ma da ang char char ania helai poi he hetiang chho ve khi nei dona champhai kong hi helai hi keifang lu chho don petrol pump khong thli kon vel bor kha ania chuwang chuanin kong pui kan man dana kan film khur angai chho don real accident tam taka thlen lo nan ti kha karon soi ve lok du ni e